Champhai le kobung inkar ko thin kat ihan clear hong miang leitum khaw hi Champhai district a awm niin kobung RD block huam chhunga mi ani kumsang ni som pakhat sensa salan dan chuanin in za pariat awmin mihring zanga somli paruk mipa zahnih somruk pakua awmin hmeichhia zahnih somsari pasari an awm ani khunuam tak khawfai tak ani khuang leng hi khawbung le Champhai inkara chuan alai taka awm tihla kan soi sual awm lo e kumsang ni som pakhat sensa salan dan chuanin in zathum somthum pali awmin mihring hi sangkhat zaruk somriat paruk awmin mipa zariat somli paruk le hmeichhia zariat somli an awma khuang leng tia kan rilrua lo lang ngal chu an veilo hi ni awm e chutiang khawpa mizoramah pawh khular tia sawi theih na ni awm e dil kon khua hi kumsang ni som pakhat sensa salan dan chuanin in za somkwa pakhat awmin mihring cheng hi zariat somli pahnih mipa zali le pariat le hmeichhia zali somthum pali awmin an literacy rate pawh hi za a somkwa pariat point pathum lai ani he khua kan hriat lar na chu TBC zaithan puyat te khua tia kan hriat lar kha ni dil kon khuming putchan nia an soi chu an khulai taka dil om hi ani ome tuna chuan fila an siam to ni kelkang hi chu kan hre theuh ome zoram pum huap deng chhuak khopa harna ro pui thlenna hmun khua kha ani mual koi khua hianin kumsang ni som pakhat sensa salan dan chuan in za somhni pariat awmin mihring hi zaruk somruk pali an awma mipa zathum somthum panga le hmeichhia zathum somhnih pakua ten awm ani tunhma chuan mual koi khua hi Champhai le zokhawthar inkara khaw pawimawh tak ni thin ania tunhnua erawh an khawthlangah World Bank Road lian zau tha tak a awm tak erawh awangin zokhawthar kal tur hianin mual koi a hian luh kher a ngai tawh lo ani tuna kan hmuh hi Champhai chu zokhawthar kawng laih thar ani a zawin a mam tha hle a kawng nuam tak ani tuna kan hmuh lai hi Champhai khaw chhung ani tawh a New Champhai leilet thlenhma hmun ani kan lawm e